Hello guys, welcome back to my channel. In laudam vekem tun trum chu king chili Hmarcha shing kan ti mai kami dahthat dan vawn dan kan lo tilang don ani. King chili hi pum kwa ka hmang dona chuanin ka silfai vek to hnuwa a hnun hi ti hian kala veka ka thian le veka ti hian ei nuam ka ti ang zatin ka chana du chuan hei chan lo pon a thei thawa ka chan zawa chuanin hei bur fai le thianghlim hul phak hu mi alawa ka da a vawn thatna turin chi hi ti hian fian hnih vel ka phula ti hian ka chhina rual taka a in chawpawlh theihna turin chi kha ti hian ka thing ta ani chaw aya fiana han chaw kwal aya chuan ti hian a al rual tha khawp mai ti hian ni sa a phau theya chi hi alo zopanga chuan a tui ron chuak khan alo vong tha tawh mai dawn ani hei hi fridge nei lo phei chuan duh thu sam ani a Hmarcha hring dahthat na tha ber ni in ke chuan ka hria a ti hian ka han chawk le sol sola a tui a ron chhuah deuh te khan chitui top aya khan a zia ve ta a hei hi mangchang that tak ni in ke chuan ka hria a in lo ti ve ngei dawn nia a bikin kholuma pawh hian a vawng tha em ka tia fridge nei lo kat soi to ang khan fridge nei ker lo pon hetianga dahthat hian rei tak alo vawng ve thei ani ti kha ka ron ti lan tum ber chu ani a
hei kum khat kalta a ka von chat ani a atui ngai na la tui renga tlemina duk deuh ti mai ani ole in lo hlawkpui ngei ka beisei in lo thlirsak awangin ka lawm e bye bye